Genesis bung khat thil siam chan chin atirin pathianin leile van siama tin le hi a chhia a ruak ngot ani a tuithuk tak chung chu a thim mupa pathian tlar au chuan tui chung te chu a oprenga tin pathianin englo omro se ati a ti chuan eng alo om tamaya tin pathianin eng chu a ena tha ti hle a ti chuan pathianin eng le thim chu a then ta a tin pathianin eng chu chhun a vo a thim chu zan a vo a ti chuan tlailam a oma jinglam a om boka ani khatna chu tin pathianin tui le tui kara chuan boruak zau tak om sela chu chuan tui le tui te chu then lo se ati a ti chuan pathianin boruak zau tak chu a siama boruak zau tak noya tui om te le boruak zau tak chunga tui om te chu a then ta a chu tiang chu alo ni ta a tin pathianin boruak zau tak chu van a vo a ti chuan tlailam a oma jinglam a om boka ani hnih na chu tin pathianin van hnuai tui te chu mun khata om khom sela khomwal chu lang ro se ati a ti chuan chu tiang chu alo ni ta a tin pathianin khomwal chu lei a vo a tui om khom te chu tui fin ria te a vo a tin pathianin chu chu a ena tha ati le a tin pathianin lein nim te thlai chinei te thekung le anma ni chi om dan tur angara ara chhunga a chi om te chu chhuaro se ati a ti chuan chu tiang chu alo ni ta a ti chuan le chuan nim te thlai anma ni chi om dan tur anga chinei te thing anma ni chi om dan tur anga ra ara chhunga chi om te chu a chi om te chu a chhuata a tin pathianin ena tha ati le a ti chuan tlailam a oma jinglam a om boka ani thumna chu tin pathianin chhun le zan thenna turin van boruak zau taka chuan en tu te om sela chung te chu chin chiana te hunbi te ni te kum te shat na tur ni ro se le chung en turin van boruak zau taka chuan en tu a te om bok ro se ati a ti chuan chu tiang chu lo ni ta a ti chuan pathianin en tu ro pui zawk chu chhun ro rel turin en tu ro pui lo zawk chu zan ro rel turin a siama arsi te pawh khi a siam boka tin pathianin chung te chu le chung en tur le chhun chunga le zan chunga ro rel tur le eng le thim then turin van boruak zau taka chuan a da ta a ti chuan pathianin chu chua ena tha ati le a ti chuan tlailam a oma jinglam a om boka ani li na chu tin pathianin tui te chuan thil siam che thei nun na nei te tam tak chhuat teuh sela sawa te pawh van boruak zau tak zawl duaya le chungah chuan khlawk ro se ati a ti chuan pathianin tui puya salian pui pui te chu a siama thil nung che thei tin reng tuin a chhuat teuh te chu pat anma ni chi om dan tur ang thewin a siam boka sobathani tin reng pawh anma ni chi om dan tur ang thewin a siam boka tin pathianin chu ena tha ati le a tin pathianin chi tam tak thla in lo pung ula tuifin riat tuite ti khat ro u sawa te pawh leya pung ro se ti in mala soma ti chuan tlailam a oma jinglam a om boka ani nga na chu tin pathianin le chuan thil nung anma ni chi om dan tur ang thewin ran te ran nung te ramsa te anma ni chi om dan tur ang thewin chhuaro se ati a ti chuan chu tiang chu alo ni ta a ti chuan pathianin ramsa anma ni chi om dan tur ang thewin ran te anma ni chi om dan tur ang thewin le thil bo wa ka kal zong zong te anma ni chi om dan tur ang thewin a siama tin pathianin chu ena tha ati le a tin pathianin kan an puin keimani ang takin mihring siamila anni chu tuifin ria ta sanga chunga te chungleng saba chunga te ran chunga te le chung zong zong nga te ran lungle a bukwa ka kal zong zong chunga te thu inei ti rang u ati a ti chuan pathianin ama an puin mihring a siama pathian an pui nge in ani a siam ni mipa a le hmeichhia a siama tin pathianin anma ni mala sawma pathian vekin an hnena chitam tak thla alo pungin leilung hi lua khat ula in thu in om tir ro u
tuifin ria ta sanga chunga te chungleng saba chunga te thil nung nei buk wa ka kal zong zong chunga te thu nei buk ro u ati a tin pathian bekin ngai te u le chung zong zong thlai chi nei om tin reng le thing tin reng thing chi nei ra na te chu ka pe ang che u ka pe cheu ani ati in cho atan ani ang tin le sa tin reng ne na te chungleng sabat tin reng ne na te thil le buk wa ka kal nun na nei tin reng ne na te an cho atan nim hring tin reng ka pe ani ati a ti chuan chu tiang chu alo ni ta a tin pathianin a thil siam tin reng chu ena ngai te tha ati em em a ti chuan tlai lam a oma zing lam a om boka ani ruk na chu Genesis bung ni na ti chuan le le van chu an chunga om ho zong zong te nen chuan siam zo ani ta a tin pathianin nisari nia chuan a thil siam chu ati zowa nisari nia chuan a thil siam zong zong chu chul san ta a ti chuan pathianin nisari ni chu mala soma a ser ta a chu minia chuan pathianin a thil siam zong zong thu ngota a siam le kuta a siam te chu a chul san ta ka wangin eden huan leile van siam dan chu hetiang hi ani lelpa pathianin leile van a siam ni khan tin le nim reng reng hi le ya om talowa ala om lowa le thai reng reng po hi ala to heklo lelpa pathianin le chunga ro asla sur tir si lowa leile tu turin mishing la an la om heklo amai ro chu le atangin chu ma lo chuaka le chung zong zong chu ati nong thina ani tin lelpa pathianin le vai vutin mishing a siama anara chuan nun na tho chu a tholu ta ti chuan mishing chu minung alo ni ta a tin lelpa pathianin chaklama edena chuan huan a siama a mishing siam chu chuta chuan a om tir ta a tin le atangin lelpa pathianin thing mitla tak le eimi tin reng a tau tira nun na thing po huan lai taka chuan a tau tir boka a chia le a tha sha na thing po tin eden atangin huan ti nong turin lui a luang chuaka chuta tang chuan a peng dara peng li alo ni ta a pakhat na ming chu pison ani a chu havila ram zong zong hwal tu ani a chuta chuan rang ka chaka oma chu mi rama rang ka chak chu thatak ani chuta chuan bedolak le berul lungpo a oma tin lui pani na ming chu gihon ani a chu mi nge chu kus ram zong zong wal tu chu ani tin lui pathum na ming chu hidekel ani a chu asuria ram chaklama luang chu ani tin lui pali na chu Euphrates ani a tin lalpa pathian chuan mishing chu ashwaya eden huana chuan a enkol le veng turin a data a tin lalpa pathian chuan mishing hne na chuan huana thin ting reng ra te hi idu du ini ei theye a chia le a tha sha na thing ra ero hi chu i ei tur ani lo i ei chuan i ei ni la ini thing ei tur ani ti in thua pe a tin lalpa pathian chuan mishing ama chawa om hi a thalove ama chanpui turin a koppui om mi kasiam sakte ang ati a tin lalpa pathian chuan lein ram satin reng le chungleng sawa tin reng chu asiama tin aminga ingi avwa don ti shatnan adam hane na ashwai luma tin thil nung tin reng te chu adaman aming alo wa apiang chu an ming alo ni len ta a ti chuan adama chuan ran zong zong te chungleng sawa te ram satin reng te chu aming awa sak thewa nima sela adama tan chuan chanpui tu tur a koppui om mi a om lowa ti chuan lalpa pathian chuan adama chu tui takina mu thil tira ti chuan amu hi la tin anak ru pakhat ala a chumi ai chuan ti sa in a o phui tir ta a tin lalpa pathian chuan adama laka anak alak tin lalpa pathian chuan adama laka alak nak ru chu meichhia a asiama adama hne na ashwai ta a tin adama chuan hei zet chu karu ang ru nei kati sa ang ti sa nei chu ani mipa laka lak chua ani awangin meichhia ti tur ani ang ati a ti chuan mipa in anu le apa a kal sananga anu pui awan ang ti chuan
ti sapum khat an lo ni to ang tin adama le anupui chu an pahnih in saruakin an oma an zak lem lova Genesis pung thumna mihring thu oi lo na tin lalpa pathianin ramsa a siam zungzunga chuan rul a fing ver vek bera ti chuan ani chu an hmeichhia nen ah chuan pathianin huana thingra reng reng hin ei tur ani lo a ti elo maw na ti a tin hmeichhia chuan rul hnenah chuan tilove huana thingra te hi kan ei thei sin huan lai taka thing om ra erawh chu pathianin in ei tur ani lo tu pawh in tawh pawh in tok tur ani lo chuti lo chuan in thi ang a ti ani a ti a tin rul chuan hmeichhe hnenah chuan thi te su e in ei ni a pang chuan imi talo var anga a chia le a tha hria in pathian angin in lo ni dawn ani dawn ti pathianin a hrireng ani chu a ti a ti chuan hmeichhia chuan thingra chu eimi ani ni ti le mitla tak ani ti le mi ti fing turin thingra it tak ani ti a hriat chuan a rah then khat chu alova a ei ta a tin a pasal a pe ve a ani pawhin a ei ve ta a ti chuan an pahnih chuan an mi talo vara saruak an ni an lo in hre ta a ti chuan theipui hna an thui khawm a pawnfen an in siam chawpa tin lalpa pathian chu huana tlai ni nem a leng thawm chu an lo hria a ti chuan adama le anupui chuan huana thing zingah chuan lalpa pathian chu an lo biruk san ta a tin lalpa pathian chuan adama chu a kova a hnenah khuya ngei a ti a tin ani chuan huana i thawm ka hria a saruaka ka ni awangin ka hlau ta a ti chuan ka biru ta ani a ti a tin ani chuan saruak i nih tui nge hrilh che thingra ei lo tur ka ti tlat che kha i ei ta ni maw a ti a tin adama chuan mi pui tura i hmeichhia mi pek ngei khan thingra chu mi pe a ka ei ta ani a ti a tin lalpa pathian chuan hmeichhe hnenah chuan i thil ti hi eng ti zia nge ni le a ti a tin hmeichhia chuan rulin mi tih dera ka ei ta ani a ti a pathian hremna tin lalpa pathian chuan rul hnenah chuan hetiang hi iti awangin ran zong le ramsatin reng zingah chuan an chedungin i awm bik anga bukhupin i kal fo tawh anga idam chhung zongin vaivut ni ei bawk tur ani tin nang le hmeichhia hi ka in do tir ang cheu a in thlah te le a thlah te pawh kala in do tir bawk ang chumi chuan ilu ala ti thitling anga nangin a ke artui ila ti thitling ang a ti a hmeichhe hnenah chuan i hre awmna le i naupai na chu nasa takin ka ti pung anga hre awm takin fai hring thin anga ni mahsela i duh zawng chu i pasal lam ani anga ani chuan i chungah thu a nei fawang a ti a tin adama hnenah chuan i nupui thu i zawma thing pakhat a rah i ei tur ani lo ti a thu ka pek che kha a rah i ei awangin lei hi nangmah awangin an chhedungin a awm ta ani idam chhung zawngin rim taka hna thokin a rah chu i ei tawh ang hling le buar te pawh a chhuah sak ang che tin leia thlai chu i ei tawh ang tin leia i kir leh malo chuan i hmai a thlan tui luang zawih in chaw i ei tawh ang lei atanga lak chhuah in i si a vaivut ini a vaivut hei kir leh tur ani a ti a tin adama chuan anupui chu minung zawng nu ani awangin a hmingah evi a vuah a tin lalpa pathian chuan adama tan le anupui tan chuan savun kawrfual te a siam saka a hak tir ta a huana ta adama le evi hnawh chhuah an ni tin lalpa pathian chuan ngai te u mihring chu a chhia le a tha hria in keimah ang alo ni ta a tunah chuan a kuta banin nunna thingra chu lova ein kumkhua in anung dah ange a ti a chuwangin lalpa pathian chuan ama alak chhuah na lei chu let turin eden huana ta chu a tir chhuak ta a ti chuan mihring chu a hnawt chhuak ta a tin nunna thingkung chu veng turin eden huan chhak lampangah chuan cherup te le mei khandai vir ton zok chu a awm tir ta bawk a
Genesis bunglina kaina li abela tin adama chuan anupui evi chu apola ti chuan araya kaina ashinga lelpa chen puin mipa kalo neita atia tin anau abela aron shing lea tin abela chu biram veng tuwa oma kaina ero chu leilet tuwa oma tin anakina chuan heti hi ania kaina chu lelpa nena hlanatan lovami aron la a tin abela po chuan abiram rualzinga piang masaberte le athau chu aron la boka tin lalpa chuan abela le athilhlan chu aloma kaina le athilhlan ni ro chu alom velowa ti chuan kaina chu athin ur em ema amel chu alo dur takhupa ti chuan lalpa chuan kaina hena chuan enga tinge I thina ur enga tinge I mel lo dur tak thil iti that chuan lomi lo don lo emni iti that lo ero chuan swal chu kongka bula abok reng ani adu zong chu nangma hnen lam ani anga achunga thu inei tur ani atia kaina chuan anau abela hna lova ife ang atia tin heti hi ania lova an omlain kaina chuan anau abela chu abeya athat tamaya ti chuan lelpa chuan kaina hna chuan inau abela kha khoya ngia omtak atia tin ani chuan ka shelo kanau veng tu ka niem ni atia tin ani chuan enge iti tak inau thisen o chuan le atangin mi awasin chu wangin lei ikutata inau thisen dong tura akalo ang tu ata hi an chedongin inita lei ile pu in athatna chu ape phal to lowang che leya hian tlanbo le wak vai ni to ang atia tin kaina chuan lelpa hna imishim na hi anasa ema ka twar zo lowang ngai te nangin voina hian le chungata minut chuak ta si a imit mu phak lova thurukin ka omdon ta a leya hian tlanbo le wak vai kalo ni don ta si a ti chuan heti hi ani anga tupo mi hmuwa piangin mi that mayang atia tin lalpa chuan hna chuti ani chuan tupo kaina thata piang chu ale sari in achunga phuba anla ang atia tin ti chuan mi in ama an hmua an thalo nan lalpan kaina chu achin chia ta a ti chuan kaina chu lalpa hnen ata chu chuaka eden chaklama not arama chuan omta a kaina thate tin kaina chuan anupuya pola ti chuan araya enoka ashinga tin khwa asiama akhomhinga chuan a fapa ming join enok atia tin enoka chuan fapa irada ania irada chuan fapa jaela ania jaela chuan fapa methusaela ania methusaela chuan fapa lameka ania tin lameka chuan nupui pahnih ania pakhat ming chu adai ania pakhat ming chu zillai ani tin adai chuan jabala ashinga ani chu puan ina omran vul tu ho thla tu ani anau ming chu jubala ani a ani chu chingchang le phenglong tum tu ho zong thla tu ani tin zillai po chuan tubal kaina dar le thir sham shei tin ring cher tu ani a tin tubal kaina farnu chu na mai ani a tin lameka chuan anupui hna chuan adai le zillai te u ka osha ula lameka nupui te u ka tu soi hingai thlaro u mi ti hliama wangin mi ka thata mi vuak thitlina wangin tlangwal ka thata ni kaina phuba ma ale sari a an lak don chuan lameka phuba chu ale somsari le pasari in an lange yang atia setha le enoka tin adama chuan anupui chu apol le a ti chuan ani chuan fapa ashinga aminga chuan setha asa a pathianin abela aya chitha dang mi ruat sakta kaina chuan ama athat ta si a atia tin setha chuan ama ngei po chu fapa anei ta a aminga chuan enosa asa a chu milai chuan mi ten lalpa chu an lo lam chan ta a
lalpa ming chu an lo lam chan ta a Genesis bunga adama thate hi adama thate chuan na le khabu chu ani pathian in thungotin mihring a siam ni khan pathian an puin ama chu asiama thungotin mi pale me chhia a anma ni chu asiama ni thungot a siama an omni khan malla som saka an minga chuan mihring awa a tin adama chuan kumza sumthum ani in ama an angtak ama an pui ngei fapa aneya aminga chuan setha asa a tin setha ane nu chuan adama chu kumzariat aladama fanule fapa te anei le hluma ti chuan adama dam chung zong chu kum zakwa sumthum ani a tin athita a tin setha chuan kumza le panga ani in fapa enosa aneya tin enosa ane nu chuan setha chu kum zariat le pasari aladama fanule fapa te anei le hluma ti chuan setha dam chung zong zong chu kum zakwa le sompani ani a tin athita a tin enosa chuan kumsom kwa ani in fapa kenana aneya tin kenana ane nu chuan enosa chu kum zariat le sompanga aladama fanule fapa te anei le hluma ti chuan enosa dam chung zong zong chu kum zakwa le panga ani a tin athita a tin kenana chuan kumsom sari ani in fapa meha lalela aneya tin meha lalela ane nu chuan kenana chu kum zariat le somli aladama fanule fapa te anei le hluma ti chuan kenana dam chung zong zong chu kum zakwa le somani a tin athita a tin mahalalela chu kum somruk panga ani in fapa jareda aneya tin jareda ane nu chuan mahalalela chu kum zariat le somthum aladama fanule fapa te anei le hluma ti chuan lalela dam chung zong zong chu kum zariat somkwa panga ani tin athita a tin jareda chuan kum zale somruk pani ani in fapa enoka aneya tin enoka ane nu chuan jareda chu kum zariat aladama fanule fapa te anei le hloma ti chuan jareda dam chung zong zong chu kum zakwa somruk pani ani a tin athita a tin enoka chuan kum somruk panga ani in fapa methusela aneya tin methusela chu anei nu chuan enoka chu kum zathum chung zong pathian nen an leng dun thina fanule fapa te anei le hloma ti chuan enoka dam chung zong zong chu kum zathum somruk panga ani a tin enoka chu pathian nen an leng dun thina tin a talova pathianin ala bauta ani tin methusela chu kum zale sumriat le pasari ani in fapa lameka aneya tin lameka ane nu chuan methusela chu kum zasari sumriat pani adal aladama fanule fapa te anei le hloma ti chuan methusela dam chung zong zong chu kum zakwa sumruk pakwa ani a tin athita a tin lameka chuan kum zale sumriat le pani ani in fapa aneya tin hemi nge hian lalpa anche lo le awanga kan na tho na le kutta kan tho rim na hian min thlamuan to ang ti in aminga nova asa a tin nova ne nu chuan lamika chukum zanga somkwa panga aladama fanule fapa te anei le hloma tin lamika dam chung zong zong chukum zasari sumsari pasari ani a tin athita a tin nova chukum zangami ani a nova chuan fapa semate hamate jafetate ania